Lalpa damna official audiobook Mizo tonga chiar chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar Aizawl Mizoram tuna le khabu karon chiar chu tur hi Lalpa damna official YouTube channel ale Lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nu ziak tu reng pui chiar tu ma puya lo chukro bung som ni pangana an hena ko om trin sangkhat zakwa songkwa pakwa dor pui new market lalpa thu chu kanen alo thlenga zungol veite drugs addict te azwar tu te ks te hi an ente an hena hian ka omlo emo intia an ni point an hena ka omlo emo anti thrina ni ma se an mani veng tur hian ka zui thrina ka van tir ko te chuan an veng thrina ni an injection sual lo nante an tluk sola an thi mai lo nante mi an tha mai lo nante nat na thalo an kai mai lo nante an kalzel thei lo nante ka veng thina ni aron tia amak ka tilea lalpa avamak ve an ni ho hi ilo veng thina ni mo ka tia lalpan alo ven dan thin ta chu min shil ta a amak ka ti tak zet ani ke ni la chuan ka thu oi du lo te chu ka vengin ka zui pe om der silova rui lo edik te ks kan ti mai thin ma ni in zuar te le rui lo zuar te hi lalpa pathian chuan chatuan nu na an nei hi adu sak e ma wangin alo en zuin alo veng thin alo nia odia thimei tur din huna an din lai te hian an hriat mi alavin alo tran pui thina an ma ni tran pui tu tur mi te an hena alo tir thina alo chan chuak thin alo ni mi ne na an in suala an thi mai lo nan le mi te an tha mai lo nan pathianin awan tir kok te tirin alo chan chuak thina nu pui te emo nu le pa te emo chung te emo an tha mai lo nan pathianin ahum him thina nat na thalo an kai mai lo nan an tumang thil chu cancel sakin lalpan alo hum thin zo kani an rui lo zorte an chun zom zel lo nan pathianin awan tir kok te mangin alo chan him thina pathianin chatuan nun na an neya an hena an om chu adu e mawangin pong sangin alo veng tlat thina ni an tumang le an duanga an thil mamo an hu thei lo te chu pathianin aven wang alo nia thin rimin poi ti hle ma se an thi mai lo na na pathian ven na an chunga lo thleng alo ni zo kani nu pa in thren hreom le khohar taka an om na po hi pathian ven na awang alo nia an khohar hreom na awanga ama pan turin pathianin adu ani pathian chu an nun na avenga ahum him thin ani ti an hriata ama an pan theinan voi tam tak hruai na veng thin mol pho taka an om na te chu pathian hum him na bok ani an thia chatuan hremna an lu mai lo nan pathian chuan aveng ani rui lo boya tang te le azwar tu te le ma ni in zuar thin zong te u lalpan amangai hle cheu ani ti ka hril du cheu ani in hriat lo lai po khan lalpan aveng tlat chewa chatuan hremna in lu mai lo nan alo veng zel cheu ani chu wangin lalpa pathian hena lom thu sai ula adu zong om turin pathian hena kalin a hena tulut ro u ama chu bel ula alo kuang cheu alo chandamang cheu chakna pe cheuin khovelin apek theilo hlimna alo peyang cheu tun hi tu po mai ta na chance nung ber hun anita e lalpan inun na aven him sak che wangin lom thu soiro lalpan mal som chiro se inena lalpa pathian chu nangma veng le nangma nga kina omani i har san na tak chu tu man hriat pui lo chema se pathianin a hriat thiam pui che ani hetiang nun iron nei tran dan zong ten nen lam khan a hria ani lali suan hena local phot mai ro imang an na zong te chu lali suan hena soila zep nei lovin soila itra achu point trap mai ro mi ten misual ti in an kom du lo chea an thin hrik chea an musitin biak ena po an en lo che po in lali su chuan adu che ani inhena om chak rengani abedu chea biak tum che in inhena om rengani voi khat chau tal heti hian han ti ta che
lalisu min ven hima wangin kalome min kom du awang point kalome eng thu nge kan hena soi du inei soiro kalo ngai thla e voi khat na na chu I thu kalo o yange ti in thin lung le ti tak zekin han ti te lalisu chu alom em anga I hne na I thin lunga chuan thu aron soi nge yang ti chuan inin kom ngai anga thu inin hril ton ze langa I thil ti chu sim I tum hran ngai lovin I lo ti to lo mai don ani lalisu chawin I har san na te chu a hriat pui che ti hriala mi hring tu ma hre thiam turin be seisu lalisu an a hriat pui na che chu a to ke ti ro ti chuan I lung a oyanga I lo hlimin I lo chaktel telanga mi in an o ngoi nun I lo nei to ang ti chuan pathian le mi hring te du sang na le ming that I lo hlo ang I thil ti kong tin renga lalpan a hruayang chia I mamo te chu a peze lang che chu tiang nun o om tak nei tur chuan lalpan mal som chero se